Thingkah kan la lut lova tuna hian thingfal le thingkah in kara achiak an awma chuan hei kawng chhaka tangin aron min le huka ther kawng a hnawh ping vek ani JCB a awm hnai si lowa engtin he kan tih dawn ni kan tang le reng dawn ani hmel a hei ti khita tang hian aron tla huka a zia lo khop mai ron tla le tur po mani kilai khi nghe thì hi lòng tài lắm bằng hi biết thì nó ốm bằng kal ngai na om lo rapthlak le mai hei JCB lo kal lok lo di chon kan tang reng dor ani hi ai tikin jing han local mo si hatang en ne tahan paisa kan thana ngam le odro chupan Thingkah anita kimi Thingkah here asai to tro apia sa Thingkah chon to mai a kilai pia te ki Thingkah kimi liam che hi ni lo mo hi mi so selai peng sa thata yar peng khania apia che ko la khan ba ni ayar ho chi eng motor ma kal tlang thei lo ni hian mo hei long tlai lama tanga JCB lo kal te ni ko do chon kan tlang thei lo mai theya ki ti ken ron tol char char ni ri na ni leng puin kan tang mai thei JCB lo kal lo ni chon lai hi thingfal thingkah thlen ma ani chu JCB lo kul hun ngak top mayang o kelai te po hiron tol le thina hei ding le thup to ni ai ai pan so kan ya ani mai lo mo kim lai ta ji tu nó gọi sang thì cũng không có được đâu